ni ti ni suanen min hlut saka lo ngai thachin tu zong zong te in zawa in ama sain lom thu kan lo hrila cheu van duai thak takin kan channel hi heksak kan ni awangin ni ti ni suanen po mumal takin kan ron chua hlei theilawa ama sain imi hria thiamna kan lo di le pathian khongai na zar liao liao in kan channel chu mu let le ani a nima sela ala him tok lova kan hria da wangin ni tin I suanen chhuana tur bik liao liao in channel thar Glory Mizo Devotional siam ani a Glory Mizo Devotional a chia post ani to dona wangin kan channel thar la subscribe lo zong song te description ale comment section a al link kan da hi min lo subscribe saka notification bell kha min han me sakle turin ni ti di suwa chung kwa te kan ngen tak meu cheu midang te hne na po min lo share sak zel turin kan som boka cheu lalpan ba som vek cheu ro se